Ole, tun tumah chuanin thon thunga inom tak mai kan ngai thale dona. Virgin to big nang ti ani. He thon thunga inom le nui zat khak bok si. Limom tak mai minzia saktu hi. Je lelza ngaya ani. Chien pa iman toem tia min lau au lau lau lai chuan. Kazin bek barmarok sai sing hlui to tak chu kaak chuak nola. Vai lau le aziel na tu le kha chu sarang a chuan ka beng lut mol mola. Noal tiger lem chuang nge chu ka khung tel boka. Ka mane ka lokal ti in ka chung te riat mi alovin zin chua chu ka in peita. Avan nuam don em. Chien pa thel red puan ikengem. Keng mi alaw mai. Rua asur pal chuan ke akal tur kan nisi a thuam no a hu palang. Han la le ro. Bu fai kha o kan ti zui le rama. E ni don tak. Bu fai po ka la keng mi alaw. Pocket money ka nei lo bok sia. Keng tam deu ila a tha ang ti in. Ina chuan ka lut le a. Kan fai rel bel ka hon chuan bu fai alo khat nura. Ti si don lutuk ka pocket money tur chu. Kan fai rel bel a hien alo tam berani hi. Ti in ka suak mol mola. Bu fai han ruk ta ka chuan. Lau thon na a om vedet. Chung te om mi alo ma se kong kapuya po chuak ngam lovin. Kom char tuk vera chuan ka zuang chuak ta chaka. Hemi trum kan zin tur hi ka thian pa lel rina rot chua ani a. Midang ho chu nun sanga lel ruata le kei kan ni a. Nun sanga hi evangelist pathum vel zui to pathian thu hrezet zom em em chuang lo. Atul huna zu po in ve thai mai ani awangin. Tuma in anung zuya an mangrei du lova an ban zel kha ani a. Evangelist la sia ani ber mai. Kan veng then oma kan ko ran pakhat tlo kan tuma. Hril lok na po om mi alovin. Kan ar ko chu ave top mai ani. Kan thlen huna chuan an hril hai ve ngotang. Pathian thu hril tura kale ti lo chuan. Kalkonga te chuan pathian thu lam chu lang lo hai hai takani. Kan zui ber nun sanga la chu za mo li rin apota. Dul thuar na urin kan nuya alim om du phiana. A pathian thu soi teu ber la pubiak sualan an ko rana tholom atan abong pui a tho a. Upa howin biak in kota hian thung mayang an ti la in adu tlat si lo. Tholom chu mai cham ma a an da thin a ti ve mau mai si a. Biak in chunga chuan an han kai lut ta te renga. Pulpit bula chuan an thlung ta ruawa. Hla an sadona khuang an han vochia mai chu. Bong hlau lutuk chu atal ta vak vak maya. Pastor le upaten biak in chunga chuan an chai na sate maya sin ti te. Ama pu biak zual hi za mo soi pe tak. Pulpita po an nu malvar zia tlang au pui dap dap thin kha ani ve a. A upat pui te hovin ko han upate ini ve a. Za mo soi hi ban san to te an ti a. Ole ati ve mai poka. A thu soi hun a lo thleng le tange ya. A in sum zo le tangang lo ani ang chu. Kan lalpa lo kal le na ni a chuan ring tu te chu lavin an khuranga bong pui te po chu phe lok lokin an tlan chiang an ti le sha ma. A tong trai te la hi lalpa engkim ti thei le engkim hretu nang chuan kan engkim mu in tui fin riat monga lungpui hnuaia kai kuang in dep ngor ngor lai te po mutlang vek thei tu ini a an ti le tlat zel peka. A ti te chuan kan nui tlor tlora kan tum khua chu kan thleng ta a. Kan kal chan an hriat chuan min lo lom der thiam em em maya. Chutia tlangwal rual pathian thu hril tura kal tamai chu pel min ti in min ngai sang na samaya. An ko ran thalai ti har thar tu a min lo du tle ani min duat ta khop maya. An nu pui te po lo fo sak bor bor po ni ma ila min hau phal lawang ti khopin min duat ani. Thlen in an han sema. An ko ran upa te chuan amal te te in min thleng hloma. Tlai lama chuan lel ruat a chu ka thlen ina chuan alo lut nol maya. Tap chaka chuan meilum ain kan thu du na. Thlen in te voksa sum chu kan ur tluk tluka. Lel ruata thlen na te chuan sa an lo nei lo ni ngei tur ani. Thian pa i thlen na chu avan fu em em. Kan thlen na a fu lo lutuka ti in rap chunga ka thlen in te voksa rep mui hiam mai. A thau riak far tluk tluk chu chilput ti hria tak mai hian a thlir deuh deuh a. Chaw ei dawnah chuan a thlenna a naupangte chuan an lo zawng laih laih a, a ni lah an ṭam tlak tih vel an hmeh dawn tih a lo hre ru kiau mai si, a haw duh ta reng reng lo mai. Sawm loh theih pawh ni lovin a awm ta tlat mai si a. Thlen in nu chuan chaw ei a siam mawlh mawlh tawh a, Ruata, chaw ei ve nghal mai rawh aw, a tih ve leh chuan phur lutukin a tho va, Kut kan sil nghal ange aw, a lo la ti zui a, ka va han zak tak em. Kan thlenna ah chuan tleirawl hmel tha deuh mai hi a awm a, zah tawh nak a laiin ka hma zawn takah an thu leh nghal a, ka dak chhuak ngam tawh lo hrim hrim. Thlen in pa chawbel chang lah chuan chaw min khawrh pan thei em em leh nghal a, ka vawi khat barah a zo zel mai si, a nuam lo duh ngang mai. Ka rilru te te in naktuk atang chuan chawbel bulah ka thut khalh ang a, a hre ve ngawt ang ka ti rilru a, ka insawh tau ta nghawng nghawng mai a ni. Kan sachhum chu a la hmin chiang lo va, a sak khawp mai a, Lalruata chuan a pet fan fan a, a dawmna a peh thut a, a bula an fapa naupang ber chu a nghawk let tawp mai a nih chu, zahthlak duh haih haih tak a ni, naupang lah chu a tap nasa mai a, ka zak lutuk chu ka hawi chhuak ngam tawh meuh lo. Ka sa suah lah chu an fa pakhat chuan kan mikhual pa in ka suah hual a la a la ti zui nen sa pawh ka suak ngam tawh lo va, an pa chuan ka zak tih hria in kha midum pa til hi ei rawh tih pah in a thithun lian tha zet chu min la suah zui. A thil sawi dan kher kher atang chuan ei a ti chak awm lo zo vek. Zanah chuan Pathian thu hrila kal kan nih miau avangin inkhawm a ngai ve tlat. Inkhawm huai nan ganja kan han hip vang vang phawt a, Lalrina leh kei chuan khuang kan chang a, kan zui ber Nunsanga chu thusawitu ah a tang a. Kan thil tih kha kan rui ta hlawm a niang chu. Nunsanga Bible chhiar lah chuan Lalpa bawkte kan khawh zawk mai dawn a mi tih chu a chhiar fuh thei ta tlat lo a. Lalpa bawkte ka khawh zawt mai ang che an ti mai chu kan nui nasa lutuk Lalrina lah chuan khuangpui chu a tlawh thlu a, a lum phei ta tuang tuang mai a, pulpit bul thleng chuan a va um ta a, kan nui khur dur dur mai a ni. Zan kan mu chu kan chau deuh bawk a, ka lo mutui lutuk a, ka lo hna ring deuh a niang, kan thlen in pa chuan min lo sawi harh a, Nga i nei em ni? a ti a, Nei lo ve, ngati nge ka tih chuan i hnap khir i chhum ring lutuk a, kan mu thei lo an ti mai chu a zahthlak chem chem mai. A tuk zingah chuan chawkhawrhtu nih ka tum tlat a, thlen in pa thut hma chuan ka thut khalh tlat a, nizana min tih dan kha ka hre reng a, midang chaw chu lian tha leng lawngin ka khawrh a, a thlengah chuan pan te te in kan khawrh mai chu min melh rum thei ngang mai, enge phuba ka la ve a ni mai, a ngaihdan a ni ta ngang lo a niang, Vala i thutna kha pa ber seat a ni a, tumah in min chuhpui ngai lo tiin min nawr chhuak ta daih mai a ni. Sunday tuk a ni a, inkhawm pawh kan tam khawp mai. Thianpa Nunsanga bawkin thu a sawi leh a, kan thil tih ngai kan tih leh avang khan a hmu tha leh thei ta tlat lo va. Nova lawng tuk thu kha a sawi dawn a, a han chhiar tan ta a. Nova chuan a nupui chu a han keu a, a keu fuh thei ta lo. Far hnaiin a char ta a, ka rei mi an tam nen a aw, a sawi chhunzawm zel a, biakin kawt lam kha a en reng a, a zam deuh anga mipui a melh ngam lo a nih kan ring a, ani chuan naupang ser hawlh lai a lo hmu niin kan Lal Isua chu a nakah chuan feiin an hawlh a, an hawlh an hawlh a, an hawlh thla ta a, a van zia lo thei tak e aw, mipui hamhaih hmel kha a hmuhnawm lutuk. Kan lo ip chawi chawi a, inkhawm ban chu Sunday sikul a ni a, kan thlen in pa chuan senior ho hming chu a lam loh lo va, engati nge mawni a hming lam lai chu a theihnghilh ta daih mai a, a lam tawh hnu chu kut zung chala kawk chungin a chhiar let leh a, Pi Mawi, Pi Mawi ka ti tawh, Pi Zuali hei pawh ka ti tawh, Pi Hriati hei pawh ka tih hnu, Pi Ma Engi, umm, hei ka la ti lo. Nui lo thei kan awm lo, tumah insum zo reng kan awm lo. Inkhawm banah chuan fellowship programme a ni a, hun min chantir leh ta hlawm alawm mawle. Sunday tlai a nih tawh hi chuan zu in tura ngai tlat tawh. Ruih tawh a midang ngai thei thak lova, insual inpeih at reng, hneh nei ngai miah lo kan nih avangin zu in chu kan chak khawp mai a, a rem bawk si lo. Nunsanga thusawi lai chuan kawtah zurui insual an buai laih laih mai a. Nunsanga thusawi lai chu an tlan chhuak ta tharh mai a. Kan tlan chhuak ve nghal a. Insualnaah chuan kan va tel leh rih. A va han zia lo thei tak e aw. Chhun lama kan insual avang khan zanah pawh thusawi an phal tawh lo va, keini lah chuan hlauh taka kan ti a. Zu in na chansa kan hmang ta hlauh va, Nunsanga lah chuan a ruih tawh avang chuan zahmawh bawk a lut leh a. Meithai zu zuar inah chuan a thuthiam zia leh thuziak a thiam zia chu midang ho bulah chuan a sawi nasa mai a. Keini lah chuan thu a ziah pakhat mah kan la hmuhpui bawk si lo, kan awih lo nasa mai a, hnial chi a ni tawh mang bawk si lo. Pa pakhat chuan eng thu nge i ziah tawh tiin a zawt ta mauh mai a, sawi ngaihna a hre tawh si lo va. Ka hring nun leh zu tih leh zu ruih dan mawi an ti nghal zat te kha a rilru a va han chak teh reng e aw, ka ti rilru a ni. Kan haw kawngah chuan a nuam em mai naktuk pawh cham leh ang u, kan ti sauh sauh a. Zana ina kan han haw chu leh thlen in pa khan ka rim a lo hre rang nasa mai a. Vala naktuk zingah haw ro aw, buhfai kan nei tawh lo, i ei tam thei lutuk a, min ti charh charh a, a awm ve tho mai. Chin thum em pawh phur zo miah lo khan a ruk a ruk chuan chin nga ka phur zo tlat. Ei tam tham tur chu ka ni reng reng e. Haw lo thei kan ni ta lo. Thlen in pa in ka bag min put chhuah sak tawk mai a. Ka bag ber a put chhuah takah chuan Kohhran Committee in min hnawh chhuah hma a haw mai kha kan tan chuan a him ber tawh tlat a ni. In kan thleng a, dan pangaiin thawveng fahranin kan awm leh mai mai tawh a. Chutih lai chuan thu thar lawmawm tak ka hre ve ta tlat mai. Kan khaw nula zawng zawngin min hua emaw ka tih laiin melh sa la tu ka tawng ve tlat. A mit a kalh em avang khan min melh emaw ka tiin lehlam a melh a ni zawk mai thei. Melh loh lama kal chi a ni ve tlat. Mahse min melh tai tlatin ka hria. Min lo melh tai a nih hlauh zawngin ka phu tawk a ni aia tha an awm chuang lo va. Leh ai chu ka rim zan tin mawlh ang. Hmelchhe mahse a malkaw bur a lian tha em mai, chhuah phal chi a ni lo. Thian Palal Ruata lo leng chuan, Thianpa, leh ai khan keimah zawk alawm min melh a ti ta heu mai. Khai aw, keimah min melh emaw ka tia. A mitmeng ka chhui sual a ni maw? A en lohna lamah saruh a paih thin chiang ang ka lo ti a. Zia lo ngei mai. A malkaw ka lo suangtuah nasat tawh tehreng nen. Chumi ni chuan Lalrinapa chuan khawthenawmpa mi jeep tawng fahran hi a lo lei haw a. Awhaw, Sunday tlaia nula phurhna tur kan nei dawn e tiin phur tawkin Lalrina te in chu kan pan a. An kawtah chuan an lo hung ve ran mai a. Tih nun tuma an lo nawr laih laih lai chu kan va hmuh chuan ka rei. Motor thar emaw kan hmuh dawn tih nak alaiin one two three motor maw beisei a van pha lo tak em. Kha Lalrin motor thar in nei a ni maw kan tih chuan then thaw chungin a nih ve mai mai hi. Min lo nawrpui ve nghal teh u a lo ti zui a, khua hi a va han var lo tak em. Rawngbawla kan kalna khuaah khan inkhelhpui a awm dawn a, kal ve leh ngei kan tum tlat a, a hma kha chuan kohhran lam a nih avangin nula kan ngaihtuah hman lo va, tun tum chu mahni khuaah kan hmu lo ta sa sa, ran ngo zawn pahna remchang a ni dawn bawk si a, va in la pir hle ang u aw kan ti sauh sauh va, hemi tum kan kal hi chuan kan thlenna ngaiah kan thlen a rem tawh lo. A tih chi tawh lo hrim hrim a ni. Kalkawngah chuan kan coach chuan min zilh nasa mai a, Lalrina, ball i bula a lo kalin thinrim ringawt tawh suh. Nunsanga pawh i thiam vang ni lovin i kawlh sen vang mai mai a tel pha i ni tih hre rawh, a ti ta sak sak mai a. An khua kan thlen chuan mikhual semnaah pawh tel duh lovin in tinah sarep nei in zawngin kan lut zak zak a, a tawpah kan duh kan hmu ta. Kan thleng nghal rawi a. Kan inkhel lah chu kan thiam lo hlawm em em khawp a, ni khatnaah kan tla nghal hi a ni ber mai. A tukah khelh khat kan la nei a, mahse chak mah ila awmzia a awm tawh lo. Lelruat avang vek alawm. Goalkeeper chiah a awm tawh a, a khalh phei tar tar a, goal bulah ball a rap hrual a, tukhum vaw zawtin a tlu pek a. Keila chutiang bokin ka pet gol don trep toa ka ke a ai kherp tlat pek. Siam moya gol veng la chingam ka chang velo ti vang mai main a maa bol lokal chu katen atia amandu tlat lova. Abu siawem ti vel kha alo limpui tok em em ringot mayani. Zan lama chuan nula kan rima tlema mi ang vak lo hi ani a. Hei ngay hi kanak ru bo chu ani hi ti in katrian te chu min chu pui mi asu ang che u kati a. An ni la chuan min lo thik lo nasamaya. An lo ma atla ani ang chu chumizan chuan mangai bia thu kan tlung fel tatlat. Ami an to lo nak alayin atrung alafia lo zuia atusoi apiang chu eng mo ti zel angay. Atuk chu na chuan midang in khel lan chuan kan han leng pangeya. Trian te ho chuan trian pa varjin lo chua to mi alo tur o an ti a min chua san ta veka. Kan pani tsao chuan kan oma soi tur hi ka van em em maya. Chem ta do ta thon thu te ka soi kual ta vak vaka. Ma se atopa chuan ka tum chu ti hlot lin a om ta. A khay ni muam chu ka pai tir sao sawa. A ka khay ni rim lanam rum ruma chuan ka ham ta a. Min lo ham liet ve a. Amal ko bur vel ka khoi sak te chu. A hoto bik te ulo mai. Chatuan mei rim nama chuan. Pa te a chu kan thol taku maya sin le. Kalom lutuk chu ka nui thu reng maya. Tuk ver atang chuan thlang dewa ka thian te om chu ka zuk awa. Thian te u hu hu. Hit top. Varjin to bik nang ti a ka ulai chuan. Apa chu kongka a chuan alo luta. Enga. Eng mo hit. A ti a. An rap chunga thing fak chu a chu tamai. Ka hlau lutuk chu ka tlan chia a. Apa chuan thing fak nen min lo chuaka. Kan in bi ruk siak ta zek zek mai ni. Ti chi lo tak ani. Zan lama chuan ka thian ten. Iti ming che to ta rau rau. I ru nga lo lo mayang u anti si a. Nupuya tan em chuan ka ti dewa. Mi pa te hi chu kan mak ania. Mei che varjin ti chiat mol kan tum lain. Nupuya tan varjin ngay kan ti le mawa. Ani chuan nang i varjin em hanti ila. Varjin to bik na anti le atlat loi si. Kan mei chia te din mun hi. He thila hi chuan an chep tak zet ani. Varjin lo chuan varjin zong kher su se. Varjin idu chuan nang po in. Mei che thiang lim na za sakla. Varjin ngay in nupui nei ro. Kabial nu chu azan azanin kan ruta a. In kan thlen chuan chung ten. Ani mewin nupui a mua a. Alom om e mai. Thing pui tal in hoang u anti chuan. A ho e mai muang katideu tlat to a. Zing kan thau chu kapa hi tap chaka hian alo chungui bur maya. Kapa ngatinge nizan imutha thei vak nange kati a. Kapa la chuan. Mut thei hek lo. Thal i tha zing e malom. Ati mai chu. Ka hoi lol lol maya ni. A thu zir tir tlem te mai hi. He thu ka zia kur tak vak chan chu ani e.